WHO ho tu pa hian nge sui lo ngai thatiang WHO Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus chuan kan hma ba ka hian he ripui awanga chiatna na saber alo thleng do na ti WHO chief hian engwangin nge he coronavirus thleng hi ka thalo om tura te azwal zok don ti a soi chiang lowa ram tam takin in kharkip thla dulan tum mek laya thin rong tak ero ani loisi he thu hi World Health Organization headquarters Geneva a reporter te hna Adhanom Ghebreyesus hian a soi ania khovel hi he hrido na konga hian kan tang rual tur ani atia minring ro kan hma ba ka hian hun cheber lo thleng don hei hi iwengang u he virus hi tun thlenga mi puitam zok dena anna hria thiam thei lo ania ti in a soi Ghebreyesus hian Donald Trump a pu na chu makati thu soin World Health Organization hian United States laka hian engma zeb ruk anei lo atia World Health Organization a hian thuruk om thei lo a chan chu thil thup le confidential nei hi a hlau om lutuk hrisel na thu hla kat khoya tuna virus hi a hlau om tak zeta World Health Organization a CDC Centers for Disease Control staff an om hian ani khatnia tangkhan US laka engma zeb anei lo ti ati chiang chu CDC a kan tho puite hian an thri chianga information om reng reng chu arang theyangin mi tu po kan hria tir thin heti lai hian US le Iran le chu anin vau ton le ta dur mai Iran Revolutionary Guard Corps ho tu General Hossein Suleiman chuan an ram TV a thu soin American terrorist ho te in do long rual te chu kan phin dar vekang Persian Gulf tuipui himna chu Iran ram himna tura kan ngai poimo masak ani ti in US avolet vele ta US President Donald Trump chuan nilai ni khan Persian Gulf tuipuya US in do long lian Fifth Fleet chu Iran Navy gunboat 10 meter thum vela hualin anzar boy vela wangin alom lo hlea US Navy te chu Iran Navy long le anma ni chim boy tu te chu kap pilamo kap thatorin thupek achwa ti apuanga chumi chan le nan General Hossein Suleiman chuan US hi voina avaulet vele ani Iran chuan US thil ti dan chu Hollywood vel ang maya cheya puin Iran himna ti der thonga an chet chuan US long te chu an be khre don lo ti an lo soi to ani Iran hian COVID-19 3 tur ve vio ma se tun nai kan missile alo en chin ani Mike Pompeo US Secretary of State chuan China chu COVID-19 shrileng himhan tangkai tumin Taiwan chu ti thaile vaudeu a puin phim khur turin ashil China lain COVID-19 shrileng tuam wangin Chinese People's Liberation Army te chu an chaklo pha chuang lo ti US chu a hriat tir du di in Russian Today le Voice of America Radio te chu an soi khovela COVID-19 shrileng wangin hun local tura indona emo boina te nau de chuak thut thei ni in alang US President Donald Trump US vaccine expert chloroquine man du lo tu aban US in coronavirus dam lo an en kol na dam doi chi sang an manga chung zinga chuan President Trump anti malaria drugs chloroquine miracle drugs ati mai Indian hne na tang po million tam tak man anron lei po kha an manga ma se chloroquine hi a thatok lo nge remdesivir te angin dampui tu an tam lem lo nge chloroquine man du lo tu US vaccine expert Dr. Rick Bright Director of the Biomedical Advanced Research and Development Authority chu office atangin President Donald Trump chuan nimin ni somni le pani Wednesday khan aban Dr. Rick Bright an US media hne na bana ni arin chan ber chu coronavirus damlo te en kol nan
malaria treatment chloroquine and hydroxychloroquine acha ti ringot hi mi hne na be se na thlon kan siam sak thei covid-19 pandemic te en kol nan hian scientifically a fin fi adam doi kan mangani lo chuan sarkarin poisa billions tam tak an senga acha ka ti lo ani ati the Trump's administration in covid-19 na dam lo te en kol na tur anti hi unproven drugs tan big ala ni wangin American ni puite manatan ala eat lo President Trump chloroquine hi gift from God ti in a fak le a an thu in hu vak lo an yange